na hian BCM Thuampui Aizawl biakina kan omeka helai hmuna hian GKP Thuampui Pastor Bial Inkhawmpui na atan INBUATSAIHNA an neya an thiam to khop meya tin hei kabula hian pulai ring zwal fan ai tuna GKP Thuampui Pastor Bial an president ni lai me ko oma ani hi kom na hun toite kan han nei le anga ama sa in war zeta chibaile chibaile hei bachan ina in hazirte kanwan telpui thei chawa kan lawm ne a Inkhawmpui na atana INBUATSAIH chhodan te khongai ni shil theyem ni hun thatak kan ya kan lawm te ya hei ke ni hi til in zo po hian bial no pang te kan ni wang hian til an sui ve deuh hi ngai kan bial din hon te talan hun kan chawa kan lok anga khongai hei kan bial hi ko kan paruk kan oma unit GKP hi kan lian bak lo hloma na Thuampui hi lian ber kan ni lian ber poi unit sa member za vel bor to kan ni chu tiang chu kan din hmun ani member som chum te member som ni te an ni ani chu tiang chu kan din hmun ani hei MTKP Inkhawmpui tu po hian kan theyang angin ka INBUATSAIHNA kan hei to kan chua ve tak meu ani tuna hian MTKP Inkhawmpui te lo mai te la lo mai ang zel hian kan phur te la hei to chuin kan kowa tla chanbo mo puna otla ta chu top 20 ti tin nei tumin ka INBUATSAIHNA ani alo ame ti chuan in Inkhawmpui na ata hian in kaldan tu te ro man na in nei to em kan nei to Bial TKP hian bas pati kan mang dona chu hun nge mo chen liam ta khan kan lo betel to chu mi bas pati mang chuan lim takin za kan zai phei dup dona ni chu tiang chuan kan INBUATSAIHNA abia langzong in ron thok chak dona president ho hian in thok chak donem ni ke poi telve nge ka telve nge dona chu tiang tu chuan kan INBUATSAIHNA bok ani ngom done ti chuan in kha bas panin hire dona ni abial angin sumdehi inda em hanin Inkhawmpui INBUATSAIHNA atani mo kalna sen sawatan hian inda te ani chuanin enti ka chang khan ni no da kumina changin nge ti khoi ni shile ta che in hemi MTKP Inkhawmpui tual hian sum hi kan lo da to Bial TKP ro del ko sa khan kan da chuanin tuna hian kan in call chho zela tuna hian chuan kan du ku samang za chu kan nei to in kan in ria chu te ka INBUATSAIHNA ni ngom done Thuampui Pastor Bial te ma de chang to INBUATSAIHNA local pi chong move to ani phur om to he me ti chuanin nangma mi malbi khan zo taila kumina ha no re palai te ini donem kan ni dona ma po khan kan lo ni ve to thina hai kumin to hi ku khop mai Inkhawmpui nom tak mang turin du sang na kan hlan na che ale ei ni po kan lo me kabula hian tlangwal ma som tlang angyen te tuna GKP Thuampui Pastor Bial an secretary ni lai me ko oma ani hi kom na hun toite kan han nei vele anga amsa in MSA chibaile GKP Thuampui Pastor Bial anwaya hian in unit engzating e oma unit ning tele member tlangpui omzat ni shil thayem hian unit group kan omme ta Thuampui veng thar unit kan oma ti chuan Thuampui unit kan om boka betel Thuampui ti hin om boka chuan ke ni Thuampui hi kan han nia chuan muan na son om boka chuan Thuampui veng thar unit kan om boka an vain paruk kan nia ti chuan ni kumro rel ang han ka report mai anga ni kumro rel ang han member het hi zathum le pathum kan oma chuan het lo hi somruk pasari kan nia kan vain zathum somsari vel chu kan nia kumina hen hei kumte thara member ka hanin la thar anga chunga te chuan at claim in a tam thei boka chu tlangpui to chuan zathum somsari ang chuan kan report ni kuma chu ni chuanin in Bial chang Inkhawmpui hian engzat nge kal to in be sei atira khan hei kan sei thui lokanga combine khoi ratang chut kha chuan ni somriat pahni che kha in report kan oma maro chania min kan program khanin chol lak tam ngai chi zong deuh khan kan han om ta ni wang khan tuna tak thei chuan hei zanin lazir po somli pahni kan han ni ta maro chu ron zai man chia lo tur po no ron kal tur ten chuan somruk atanga somsari tha hi chu kan kal thei chuan kan han ring deuh chuan entikang e Bial te Inkhawmpui mang tura chwa in tum deu ni som pathuma han chua kan tuma jingkara bas pahni kan hayara
bas pahin kan trip phero pangchu ngam don nei ron kal ri lo yang a ti chan khoi ve nga in khen ve don salema song kan thenga lung lei salem ngam don ne combine choir ba ka in biala changa chan vo nei tu ten omem om lem lo omlem lo combine ka hin lo chu a win chan vo poi mo takin nei don ani a lunglon mo la kan hu cheu don ya rang mai kabula hian tlangwal arlel en zona tuna GKP Thuampui pastor biala an conductor a omme kani a ani hi komna hun toite kan nei velenga ama sa in zon te a sibai kan buk che a sibai le a hei zanina a inzai kanon chim theya in hazir te inzai moi khop me ya engtin nge zaipawlte na inzir chhaudan in buatsaih chhaudan khongai ni shil thayem ole kalom me ma sabera chuanin ni kum Bial TKP executive committee in MTKP Inkhawmpui tan combine khon nei ni se tin rela ti chuan ma lak chho ani a in sang atangin kal the tu te anin zong kho ma ti khan ma sabera tan August ni somle paruk zirtop ni zana ka zirtawani a tuna hianin zan nga na tum nga na kan zirtawani ni ko machang dei to in buatsaihna in local pui chawm mop to ani a in buatsaihna te in du thu sam to em du tu sam chu ati thai meng chu hei kan bel hi shet angin embar kan tam lem lawa tuna hianin mor kan bok tan ning kan sia member hi somli panga atanga somnga inkar hi chu Zaipawl kal thei tu ning kan nga ya engwal chu ani anti ka ngi in zai ve don ni som pali zirtop ni jing khoma in ha sak tur te soyem chan khongai in lo shil te kana sak tur hi pathian nei hi a thani ti pu ala rem rota pho kha sadona ni khan chan deu te omem kan chan te la kan Inkhawmpui thu pui tur hi pathian nei ti kha ani a chumi min chun kan sia chan chan ni ole in chan vo te chata ka in on ti lo tin theina du sak na kan han che ole me ole khati zong kha MTKP Inkhawmpui ta na GKP Thuampui pastor bial te in buatsaihna kan thlir hau thei chu ni